Nang ka thlang che. Ziaktu, The Rems. Nang ang em a thil siam mawi hmu phak a ka awm hi siamtu a awm ngei a ni tih tichiangtu pakhat a ni ngei ang le. Bawihte, che tawh suh le, saw thla kan la dawn, ka nupui chuan kan fapa hnenah han tiin photographer chuan, Khai le, nui ru le, cheese ti ru le, tia camera hmeh det zawk rual chuan, Bawiha, tho tawh rawh le, dar riat a ri dawn, ka pa kum upa ve tawh tak chuan a rawn ti a. Min va rawn kai tho hun lo tak han ti dawn ila, min kai tho lo ni ngat se kha mang rama cham hlen daih kha ka duh ngei ang a, hna ka tlai ngei ang le. Ni e, hun rei liam tawh mah se a ngai bawk a ni ka hmuh leh ni. Hei hi kan thawnthu chu a ni. Lalremmuana ka ni a, kum 23 val niin u hmeichhia pahnih ka nei a, pasal nei ve ve tawhin Ka nu leh pa ten mipa fa an nei tawh dawn lo emaw an tih hnuah ka piang ve leh a ni. Ka nu leh pa te nen kan pathum chauhin kan khawsa tawh a, chhungkaw pa ngai ve tak chu kan ni. Kei chiah fapa nei tih takah min duat thin khawp na a, min duat sual thei meuh lo chu a ni. Government Higher Secondary School-ah pawl 12 ka zo va, Zirzawm chakna em em ka nei hran lo va, tum mumal tak pawh ka nei lem lo va, han chawlh lawk pawh chu ka chhungte chuan an remti lo hran lo. Ka chhungte hi an that ve deuh na chu ka tuina lamah chuan ka lan phal viau a, thu tha min hrilh hmun a, in kal sual leh nangmahni tan a ni a, in tana tha hre turin thu kan fah hnem tawk cheu tiin min ring thiam em em thin a, chu chuan rintlak a awm duhna min siam hle in ka hre bawk. Ka pa hi upa tawh tak e ti lovin a theih ang angin in lamah puan ṭhui a zirtir bakah a zirtirte ṭhui tur puan than te cheh sak ṭhin a. Ka nu erawh dawr a pek chhawn tur mei te zialin pan hnah te rawl ve ṭhin. Mi hmuhah hna sang chelh lo mah se an rinawm a, an taima tlat a, ka ngaisang a nia. Tichuan, college kal chhunzawm lovin a rem rem kan thawk chho ve ta lawp lawp kha a nia. Tunah zawng hair salon changtlung pangai tak ka hawng ve thei ta a, Pathian zar liau liau a ni. Nilai ni a ni a, vawiin chu mi an reh riau va, mahse a kha tawkin customer an rawn lut ve neuh neuh tho e. Tlai a lo ni a, ka inkhar dawn tep tihah ka thianpa lawma class bang a lo lut kawi a, tet te atanga ka kawm a ni nain tunah hian enge zir ber pawh ka hriat chuan loh chu mawle. Mipa hi chu kan han inngaihsak dim dem lo khawp a, a tha vek tho e. Meizial chu Lawma chuan a rawn ti lut nghal ham ham a, I zial ka ba mi? ka lo ti bung nghut a. Ni e, zu ve duh reng si lei tum ngai miah lo ho hi. Mut fuh vak loh lai phei chuan pen fawk mai hi ka duh thin reng a ni. Lawma lah chuan, A, I ba chuang lo va, ka zu chak alawm. Ka neih ve chhun ka ui ngai loh kha, ti leh ham hamin, Ni e, a sawi dik viau tho na a, a nei khat ve thin em a ni. Tichuan, inbe zui lem lo chuan kawtah zial chu kan han zu vang vang a, chutah lawma chuan, E, kar tawp hian Jenny a lo haw dawn a nih hi, rawn ti hluaiin, chu hming chu ka hriat tawh hnu a ni tlat. Hriat tawh hnu mai ni lovin ka hre nghet lutuk tlat mai. Ka thinlung phek atanga nawhreh ka duh em em, ka nawhreh phal si lo a ni. In va inbe zing awm ve ka lo tih chuan, Mawla, mawiin min rawn hrilh a nih hi, inrinni a ti a nih hi, kan zuk hmuak ve ang chu, lenpa ni mai a, a ti leh ham ham a. Kan sawi leh lawk ang a, kei hi Chanmari veng ka ni a, ka thianpa ka la rawn sawi tur muan a. Nau tia ka koh mai thin nen hian inthenawm kan ni. Lawma leh midang, Jenny leh Mawi te erawh Laipui tlang an ni thung. Kan rawn sawm thlang cheu aw, Jenny chuan enge min lo hawn ang le? Lawma chuan han ti leh nghal phar pharin keilah chuan ka peih ve ringawt ami ka lo ti leh hmuk a. Jenny hmuh lohna pawh rei ta alawm le, a ngaihawm ve alawm, a rawn hmeltha haw viau mai thei a ni aw, Lawma chuan tiin a rawn hmeltha thaw sawt leh lawmawm a ni mai lawm ka lo ti leh mai a. A nihna takah chuan Jenny chu a hma aiin a rawn hmeltha emaw, tha lo emaw, ka mit a hmeichhe mawi ber a ni reng tho ang le. Lawma chuan, Kan haw chho phawt ang e, kar leh chu aw, kan inhrilh chiang leh dawn nia, a ti liam leh puat a. Ka chhanna pawh ngaihchan ve hmasak awm a nia. Aw, haw teh, i bengchheng, Tih pah chuan nui vur vur chungin ka vai liam ta tho va. Khua thim chian hnu chuan dawr te tifelin ka inkhar ta a. Vawiin chu mi an tam lem lo nain Pathian zarah ei khawp te chu kan thawk chhuak ve leh e. Kan rinawm a, eng hna pawh nuam kan ti a, pawn lam aia kan chheh vela thil awm te kan lungawipui thiam chuan hlimna hi va zawn hran pa ngai lo tih ka ngaihdan nghet tak pakhat a ni. Kan haw a, intifai zanriah te kan ei kham hnu chuan thenawmpa Muana chuan Lilkiki hla Mi sawm tan ka rinawm tih chu rawn fai fuh phei hlurh hlurh a, mi sawm tan te han tih ve pakhat pawh hmu zo hlei lo hi a. A bialnu neih ve te lah kan hriat meuh chuan an lo inthen fel vel chiah thin a, han chhui zui lahin khaw dang mi an lo ni ve ziah zui. Nau, zanin khawnge kan len dawn? a rawn ti nghal thawr a. Nau tih hi kan inkoh ve ve dan a ni. Ka nu chuan, Leng leng ringawt mai, inah te hian awm ve rawh u, nula ina inleng a zeng lah ni lo, a lo ti hlak hlak a. Nu, don't you worry yourself, fapa tlangval i neih ve tawh hi, i mo tur zawngin alawm zantin kan chhuah, tih pa bike chahbi ban pah chuan kan kal liam nghal chu a ni mai. Muana chuan, Nau, khawiah maw kan len dawn a? a rawn tih chuan, Lawma te in lamah chho ila ni mai lawm, tiin kan inphur chho ta a. Kan han thlen chhoh chuan Lawma chu lo inbual mekin, Leng zawng hlim ten an leng, nui la chawn banah min kai la, tih ring takin a lo sa a. Hla thu lah hi a hre hrelh ve thei sia maw? Lawma nu Nusiami chuan, Nangni pahnih lah hi nulaina lenna tur te inhre mang si lo va, a rawn tih chuan Muana chuan, E Nusiam, nang i awm alawm, nang hi chu len lai rual ngat se zawng, panuna hian a chang teuh lo che, a han ti nghal zat zat a. He pa ve lah hi nu ho bulah hian a zei em em a ni ringawt. Nu Siami chu han nui hakin, Ni e tiraw Muana, a rual loh hi zawng a pawi nge pawi lo zawk ni, lo innei tai la, nangmah ang deuh deuh fa kan nei awm si a, faten nupui tur an van duhawm em ai, tih pahin han nui ar ar a, keini ho infiam dan hi chu a nuam ve thei a nia. Lawmah a inbual a, a inthlak zawh chuan, Eng in lo tih dawn? a rawn ti hu a, Kan lo leng a nih hi ka lo ti hluk a, E, aw, min lo zui teh u tih pahin a chhuak vut a, khawnge min hruai dawn pawh kan hre lo. An kawmthlang deuh lawk a Mawite inah bawk chuan kan inzui lut ta a. Mawi, i awm em? han ti lung lungin Mawi chuan, Awm e, eh, ka van lak hmel, tlangval inleng pathum kan neih chu, a han tih chuan kan nui ho dar dar a. Lo thu ru, thingpui ka lo lum ang cheu, tiin choka lamah a phei a. Muana nghawk zeuh pah chuan, Bem tawh mai rawh, duh mai lo mi, kan ti a. Muana chuan, I duh leh nangman bem la ti nia, rawn ti hlukin kei ka lo nui vur vur a. Muana hi zawng, Aizawl a ngaihzawng nei a ngam lo nge mawni? Ti tak tak ni se Mawi hian a hnar ka ring bik hauh lo. Thingpui han in pah chuan Mawi chuan, Lawma, kar tawp chu aw, Jenny a lo haw dawn kha, inhmuh lohna chin a rei ta bawk a, len ni pah fawmin kal vek kan tum ang chu, a ti a. Ni e, kan tum dawn nia, hei ka naute pahnih pawh hian thei ve ang chu, a han ti zui nghal phar phar a. A, kei chu ka hman ve chiah pawh ka ring lo, dawr han chhuahsan tawp chu. Bakah, inrinni hi chu mi chawlh ni a nia, customer that ni te lo ni vei nen, ka han ti a. Nia, a ni viau mai, innawr luihna chi pawh ni loh chu. Hei lawmah awm tho va, theih ang angin kan zuk hmuak mai niang chu, Mawi chuan a lo ti a. Ni e, inrinni hi chu mahni tawkah ka buai ve thei em a ni. A hrim hrimin Jenny pawn a lo haw tur min hrilh ve lo va, min hrilhin chhuahpuiah min sawm thut ni ta se zawng. Thla khat pawh dawr ka khar duh hial mai awm asin. Mahse in text emaw kan inkhawl ngai lo hrim hrim a, kum nga dawn chu a ni ta der mai. Kan titi luam hnuah dar sawm a hnai chho ta ruih mai si a, Mawite nen in mang tha a lawm a tein a pheiin an kawtah mite kan han zuk leh hnu chuan Muan nen chuan Chaltlang lamah kan tlan chho leh te te a, Vengsangah pawh reh lai bik tak tak kan pan chuan thil tha tak ti tur kan ni lo tlangpui thin. Spot view nuam em em mai kan han thlen hnu chuan kan na chhawkna chuan hawngin kan thli dun ta kerh kerh a, a hma zawng a zuiin ngai hlei lo tun hnai chhovah kan tem kan tem ve a, a tha lo thin teh e. Ka han sawi tel zeuh duh chu zuin mite kan hmuh dan chungchang hi a ni. Tumah hian zuin vang ringawtin misual an niin ka hre lo va, zuin avang erawhin midang tana bengchheng leh hnawksak zawng a awm tur a ni lo bawk. Fianriala an in a, ngawi renga an haw an mut leh mai te hi chuan ka en liam thei thin hle. Ka fak tihna erawh a ni hauh lo va, in loh thei erawh a tha ber a ni. Thianpa nen kan han khiat khalh khalh hnu chuan, Nau, Jenny lo haw tur chu i phur viau lo maw? a rawn ti a. Phur viau chhan tur a awm emaw ni le? Rilru ti thar tur ngawt a hmuh leh zawng ka lo chak lem lo viau asin, ka lo ti a. Hrilh tawh mai la, i vei ni duh hle a ni tih te chu i awm dana hriat viau si, Muana chuan han ti lehin, Muana, a rem lo a ni. Hun hrai ka nghak a, ka nghak nge tlanchhiat sanna ka zawng zawk ni, ka han ti ve leh a. Ni e, a rem lo ve em a ni. Jenny zawng mi awm thei chhungkua atanga lo chhuak, Kohhran upa fanu ngat kha a ni a, ka cho ngam ve lo a ni. Hei hi Jenny ka nuna lo lan dan chu a ni. Kum sarih kal ta ah khan han let leh ila. Pawl 12 kan zo tlang a, Lawma chu college te kal zawmin Muana nen erawh a rem rem kan thawk chho a. Favang khawnawm chhoh lai tak a ni a, futsal tournament electric veng ten an buatsaih a, Lawma leh a thian dang te pawh an inpuahchah nasa khawp mai. Muana nen erawh inkhelh lam aiin en lamah kan ram tang zawk thin. Kar an liam leh chuan Lawma te team pawn first round an khel a, an thiam vang nge an van neih vang ni, an chak ve hlauh mai a. Thiante na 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 zawng han hmuh san viau hi a har ve thin em a ni. A tuk zanah second round an khel leng ai avangin lengkawi lem lovin kan haw zui ta mai kha a nia. A tuk zan a lo thlen chuan Mawi leh thiannu pakhat hi an lo kal ve teh mial a. Mawi hi chu lawma te nena inkawm chak kawm thlang lawk an nih avang hian kan inhre sa ve deuh hlek a. A thiannu erawh ka hmuh ngai ni hauh lo thung. Chu a thiannu chu a hmel a naupan ang aiin a meng fiah kak reuh a. A mitmeng chuan mi hipna ngah rualin a zahawm ru riau a. Vun ngo var suah tih tur a ni lem lo na a, a fain a vun a nung sar a. Te chhe lo tak, kei ai lian tur bik chuang hauh lo a ni thung. Ka va hawi phei a lo nui sen sen hmel chu a ni. He in la pa thawveng ve tak thinlunga bu rawn khuar nghal tu chu ni. Chutih lai chuan Muana chuan, Nau, en nasa deuh ve, naupang an nih saw, a rawn ti ta kau a. A, ka hmuh ngai ni si lova, kan ti mam ve zai a. Tichuan Lawma te chu an inkhel tan ta a, an inkhel en chuan kan thu ho reng a, Mawite nen pawh kan inbe ve bawrh bawrh a, a thiannu hmeltha te erawh a tawng ve hauh lo thung. Ka mit sir ru zauh zauh a, hmel hlim siah hian Lawma te inkhel lai chu a lo en dauh dauh a. Chutia ka en reng lai chuan rawn hawiin ka en reng a ni tih min rawn hmu ngat se zawng. Kei, zak lo thei ve tak, zahna tur vak la tawng lo pawh hi ka zah ve theih hial zu inring a mawle. Lawma te inkhel en tur ni siin inkhel ai chuan hmeltha tei chu ka en tam zawk mah awm e. Ka inhmeh lo hle mai. Inkhel an zo va, Ṭuanin an chak lo hlauh mai a, an tumpui te an thiam ve em bawk a ni. An lian zawk a, tha an hneh lo lam hret a ni. Chak loh pawn pawm thiam viau a nih hmel. Ni e, a chak reng theih lo va, kan nunah pawh kan duangin thil a thleng reng thei lo ang hian kan harsatna leh chak lohna te indelh beh tir mai lovin inzir nana hmang thiam te hian hma an sawn zel thin niin a lang. Pawnah chuan lawma kan lo nghak a, ngui hmel deuh tak chuan kan lam a rawn pan a, Mawi chuan, E, Bawihpui, lungngai reng reng suh, i khel tha nia, eitur ka lei ang che, a lo ti nghal vat vat a. An inkawm ngeihzia hre lo tan chuan inngaizawng emaw tih mai tur an ni. Mahse nutra leh far nuangin an in en mah zawk. Haw kawngah kawng sirah chuan thuin thil kan ei kawi a. Mawi chuan, E taka, hei ka thiannu hi Jenny a nih hi, Jenny Lalduhawmi a rawn ti ta a. Jenny Lalduhawmi, Jenny Lalduhawmi, ka theihnghilh ang tih ka hlau kher mai. Primary school e kalpui thin kha ni lawm ni? Lawma chuan lo tiin, Aw ni e, phai lamah a zir zawm a, a ni te an lo awm nen a remchang phian a, Mawiin a lo ti leh a. Mawi hi keini aiin a nau hret a, Jenny erawh a nau leh chhawng a, lehkha thiam theih em avangin a kum phu loin a pawl sang a ni. Phaiah chuan tlangte a awm ve em? Muana chuan rawn ti kavin kan nui hak a. He nau fing thei chet chut lutuk hi chu aw, a hmeltha tih vanga be ve chak chhuan lamah ngaihsak mai ang. A nih Jen, khu lama zir chu enge harsatna te a awm em? ka han tih ve chuan. Awm hran chuang lo, a tir lam khan tawng te kha chu tlemin a har ve deuh hlek a. Mahse sap tawng chu tet te tanga kan hriat chho lo ni tawh nen ka tlangnel ve thei nghal khawp mai, a lo ti a. Aw han mawi zia chu kei ai naupang ni mahse ka lai dawn tlat. Chutah Muanapui chuan, Phai tih chuan Vairam tihna ni sia, Tinge vai tawng in hmang lo em ni? a han ti leh chut a. Mawla, Bangalore ah te chuan thalai ten English an hmang ve thei vek ang chu, Mawi chuan lo ti hlakin kan nui ta tlek tlek hlawm a. Kan muana zet hi zawng mi a ti hlim thin teh e. Hlim taka kan inkawm chhunzawm hnuah haw zai kan rel ta a. Mut hmunah chuan han ngaihtuah letin ha hmai lang thain ka nui vur vur a. Min lo hmu chuam se chiang lo emaw min ti ngei ang le. Chutih lai tak chuan pheng phelep lian chi hian ka khum zawna bulb chu thlawh pa su chawrin a holder atanga bulb tla chuan min rawn tlak chat ta leh nghal a. Tlema tlema kung fu ka thiam a, ka lo thlesawn hman hlauh zawk a, ka ha hmai a rawn tlak bal lo chauh a ni. A tuk khu a lo var a, Muana nen insaknaah slab chhungin kan inhlawh ve a. Kawng a va han na thin tak. Hmettu tur zawn chhoh chu a hun viau tawh a ni. Zanah chuan Lawma teinah chhoin Mawi teinah kan chhuk ho leh a. Tah chuan le, Jenny kha lo awm ve ta tlat mai. Yes, tih pa zuan vawi tawlh tawlh mai ka duh hial a ni. Mahse ka ti bik em lo ve. Thingpui leh uai uai bawl te ka nei zawh hnu chuan kuhva thlum lei an rawt a, dawr a hla lem lo va, an chhuak bo deuh thut a. Kei leh Jenny chiah chu kan thu dun ta khar mai le. Choka dawhkan kila thu kan nih avangin a inhmachhawn zawng kherin kan thu leh ta nghal a. Ka va en chuan zak tih hriat deuh hian a lo nui sei a. A mipa zawk, upa zawk leh nghal hi enge ka zah viau ang le? tiin. Jen, tunah pawl engzat mawi kal kha? Pawl sawm ka zir mek a, nang a han tih ve chuan in la upa zet hian Ka zo tawh a kei chu ka lo ti ve vat a. Umm, a va nuamawm bik, han ti zui sapin sawi zawm tur a vang kher mai. Mahse hrehawm erawh a ni chuang hauh lo. A benga zeh hmaih ni awm taka chalsam, a mit ko vel a uai thla nghalh te chu a van inhmeh tak. Ngawi teh, Lalremmuan, i zahpui awm dawn tlat, tiin ka inkhap nghal thuai a. An kuhva thlum lei pawh chuan rawn let ve leh ta. Muana chuan, Einch, lo sawi ril dun awm ve, a rawn ti a. Keilah chuan, Nia, hei, Jenny nen hian gospel hla tha leh nalh kan tih te kan lo inshare a, Kan tih chuan Jenny chu a nui hak a, a nui hmel mawlh chu video a lak a, en tluk tluk tur te hi awm se ania ka tih ni. Mawi chuan, Hei, Jenny hi a pu lungphun lai a awm ve ngei a duh sia, an class ah thiam thei pawl a lo ni nen, tihian tun kum tawp leave an lo pe ta law law a nih hi, kawm tur vak pawh nei bik chuang lo, lo leng chho ziah ru aw rem nangni pawh, han tiin, Ni e, chu kan lo tih ve kha. Hun a kal ve leh hret a, a kar leh kar tawp a lo nih chuan Muana nen kan ina kan awm lai hi lawm an. Zan in chu chhuak ila, ride rawn nei ve ve ula tiin a dah nghal hmak a. Zawhna zawt tam peih lem lovin mawza bun nawk nawkin kan inkhalh chho ta a. Lawma te in kawtah chuan Jenny leh Mawite nen an lo awm ho va. Jenny mawlh mai chu a ni. T-shirt var leh pyjama sen leh Vans sneaker a bun a. A simple in a inhmeh viau thung si. A kum phu lovin a pian phung a nula reuh riau leh nghal a, en nin a har a ni. Khawi a kal ngei tih a, Muanan a han tih chuan Mawi chuan, Hei, Jenny hi Aizawl a hmuh lohna a rei tawh sia, kan chhuahpui ang chu. Keini pawh chhuah chhuan lam a ni mai a, a lo ti a. Lawma leh Mawi chuan in phur a. Jen, khawngaih chuan dawn, Mawiin an tih chuan, Muana vi thi a thlan zawk ngei ka rin laiin ka bak men, a tharna rei ve tawh tak zawkah chuan a rawn thu ta tlat mai. Ka kiai suk a, mipa vannei ka inti hman hial a ni. Tichuan kan kal ta a, chutah kan tlan pah chuan ka khalh thiam vak lo a ni aw tih pah chuan accelerator te chu kan pump leh thut thin a, steering ka her zuk zuk nen a awih tak tak nge min rawn vuan nghet chauh a. Ngam ni ngat se min rawn kuah ngei ka ring. Mahse, Ka ti mai mai nih kha, min ring thei ang. Kan ti leh hnuhnawh chuan ka helmet a rawn chum a, ka duh aina chumna lo mah mah a ni. Lu ti hai khawpin min han chum se, tlu palh ila, inthiam lovin min han buaipui leh vel se ka tih nen, mahse a thleng lo chiang hle mai. Tichuan zan hun nuam tak kan hmang ho va, Lawma te in kawtah ding ho leh in mawi chuan, Rema, pawi tih loh chuan Jenny kha va thlah nghal law law la, a rawn ti ta a. Ni e, an inhriat ve nan pawh tha alawm, tiin ka zui ve mai a, hla lutuk phei zawng a lo ni lem hlei lo va. An in kawt kan thlen chuan le, ka lo ral thlir thin, khi in chuan mawiin an chei thiam a ni. Exterior pawh tiang a nih chuan interior phei chu tia kan lo sawi ve thin chuan in lo ni rengin a puiin mawi dangdai tak a ni. Exterior leh interior kha chu a pawn lam leh chhung lam pang chei dan a design vel kha a ni mai, a sawi dan awlsam zawngin. Tichuan gate a luh dawn chuan, U Rem, ka lawm e aw, muttui, tia ka chhan ve pawh nghak lo chuan a lut tlang nghal daih a. Tinge tiang a tih danglam a ka awm tlat ni? Ka inngaih bel nge? He nu hi hmeltha, chhe lo tih satliah lo deuh hlekin ka hmu em ni zawk? Ka hun kal ta pawl kua kan nih laia ka hmeichhe tawn kha tun thleng pawh hian ka la theihnghilh thei lo. Ni e, tlem han let leh ila. Government Mizo High School ah pawl kua kan nih lai khan ground a hmeichhe lo kal phei pakhat khan ka thinlung a sawi nghing ngei a ni. Kan lawm a ngei hi i zak thei lo deuh tiin chu nu chuan FB a khawih chuan tiin a user name ka va dil tir kha a nia. Hun a kal a, number te in pe in pawl 12 kan zawh dawn tep ah kan be ve ta thuai a, min lo la duh lo zui. Chiang takin min lo hnar a ni. Pawi lo, min duh loh pawn min ning ve tho chuan ka hria te ka ti vel ta mai mai a. A ni lo kha duh neih leh pawh ka tum lo va, ka neih leh theih pawh ka inring hek lo. Chutiang karah chuan a hma ai ma ka thinlung sawi nghing theitu chu Jenny Lalduhawmi hi a ni thei mai ang em? A, a ni lovang. A kum tel hmeichhe pakhat ka veiin min hnawl vang mai a hmu thain ka lungte pawh a lo leng ve a niang tiin ka inkhap mawlh mawlh a. Jenny ka thlah zo ka let leh chuan Muana chuan min lo la haw san lo va, chhuk dunin in ka thlenin ka mu nghal a. Ka muthilh hma chuan Heart Ray, engtin, tih hla kha ngaithlain ka muthilh san zui ta nghal a. Hun an kal leh hret a, Jenny nen pawh kan inbiain kan inhmu zui ta lem lo va. Ka lawm phian zawk a, eng emaw ti taka min mawlin kha nu te kha ka hmuh ka hmuh chuan ka duhin ka vei ang tih hlauhna ka nei tlat. An hausain kan khawsak a inthlau em em leh nghal. A ruk a ban nghal nal nal chi a ni tih la ka thei ngut ang emaw. Ka vei lo nge ka vei lutuk avang hian hmu lo leh inbe lo ten ni ka chhiar liam thei lo ang tih ka hlau a ni. December thlalai hawl lam a ni a, Mass rim a nam ta ruih mai. Mass rim kan han ti ve ziah tak nain rim tak tak pawh nei hlei lo. Hunpuiah hian zawng eng ti ve lem lo mah ila a nuam ve hrim hrim thin a ni. Ni sawmpakaw zan a ni a, Muana nen kan awm dun laiin lawm an rawn khawl a. Nau, naktuk zan lam mual concert tur kha kal ve ang u aw, zai tur an that hlawm kha. Mawiin min rawn sawm a, in inphur mai dawn nia. Dar sarih leh chan ve ah aw, tlai lo ula, a rawn ti a. A ve ngei thin hian a tlai hrat ber in tlai lo ula te han tih reng reng ni. Aw, kan lo tum dawn nia, ka lo call ang che, tiin ka dah ta a. A tuk zan a lo nih chuan Muana nen Lammual lam panin kan inphur phei a, ka khalh nui vur vur a. Muana chuan, A eng a tia, mi nu thu sual hmu ang mai biak leh lawm lova i nuih vur vur mai ni, a rawn ti a. Nia, Mawimawii lo kal dawn chuan Jenny lo kal ve rinna lian tak ka nei tlat a, kha nau kha hmuh leh ka chak a ni ber. Chak ang erawh chuan ka awm duh miah lo thung. Tunah te hian Muana aiin ka hnungah hian thu se, scooty brake te hian tha mah mah se tih vel te ka lo ngaihtuah a ni. Ka zahpui awm viau lawng chu maw? Lammual gate kan thleng phei a, pawnah lawma te kan lo nghak a, sawi ang ngei ngeiin an rawn tlai leh dawn nge mawni? Phone lah a pick thei lo ve zia. Khawnge, Mawimawi number ka neih ve tak kha ni tiin Mawimawi zawk kan call a, a ring vang vang hnu chuan a pick ve hlauh mai a, motor ri nuaih nuaih karah, Aw, kan lo tlan mek, lawma nen kan rawn inphur phei a tiin. Jenny a lo kal ve lo em ni tih nghal mai ka duh hial a ni. Ka rilru kil khatin a beisei kha ni ve tlat a. Mahse, han ti la. Ngaihven ang ten min ngai palh anga ka duh leh lo, a chi lo emai. Aw, lo tlan vat ru, hei gate ah kan lo nghak cheu ania tiin phone chu ka dah zui ta a. Meizial tlawn khat ve ve kan han zuk zawh leh chuan Saw le, an lo thleng e. Lawma chuan hmel pha dui hian traffic zam ve reuh lutuk a, a rawn ti a. Tlai lo tur khan min chauh luk ve sia, anmahni zawk an lo tlai nen a inthlahrung ve deuh a ni ngei ang, han ti la. Kam chhe tleuh nana ka hman a hlau nge a ti der nge ni? Engtin zawng ka ti zui bik em lo ve. Muana chuan min rawn kuahin, Nau, hei Jenny a rawn ti a. Ka hmuh chak em em mai lam ka va hawi chu mipa dang hian a rawn phur tlat mai. A la huat loh hmel em em zui leh nghal. Nui sen senin a thut hnai riau ten ka hria. Ni dangah a nui hmel hmuhnawm ka tih thin nen, tun tum erawh a nuam vak lo a ni. Kan zawnah rawn dingin Jenny leh a phurtupa chuan kan bul an rawn pan a, a mipa chuan, Hi guys, Samu-a ka nia, min lo nghak rei tawh em? Thawven hmel zet hian a rawn ti a. Kan lo nghah pawi ni lo, hriat pawh ka hre lo che, tih mai ka duh rum rum hman a ni. La nghak rei vak lo ve, tiin Muana chuan kan hming te hrilh ve zung zung a. Jen, hei tunge thianpa hi? ti zui nghal zatin Jenny chuan, Khu lama kan zirpui ti ila, kan senior a nia, school a zo deuh chiah a, helama awm lai a nia, tiin a sawi zawmna pawh chu ka ngaithla tam peih ta lo va. Gate ah chuan ka lut ta vut a. Kan thil tih leh kal kual chhung zawng chuan Jenny leh Samu-a chuan inkawp deuh chawt a, an hlim hmel hle. Ka hmuh chak angin Jenny chu ka hmu lo a ni e. Min han biak ve te pawh chuan ka chhang deuh nghut nghut a. Kei hian a thianpa chu ka thik deuh nge mawni? A ve ringawt hian a. Ka lo duh hman viau em ni le tih te ka ngaihtuah a. Midang an lam suau suau laiin kei zawng ka hmang nuam ve lo a ni e. Dar 11 velah hawiin in ka thlen chuan ka mu zui nghal chu a ni mai. Ka phone rawn ri tlengin number hriat lo atang hian U Rem i mu nghal em ni tih hi rawn thleng a. Tunge aw? Keimah Jenny. E aw, enge ni ta? Ka lo ti a, ka inla cool ve rih tlat. Jenny number chu dil kher ngai lovin ka nei thei ta tlat mai. Mahse, ka la lawm viau thei lo. Zan in khan midang bulah hlim mah mah. I nuam sam lo em ni? Zan in kha nuam pawi tih ve hmel loh, Jenny chuan a rawn ti leh a. Nuam e, nuam ka ti lutuk. Ka awih lo e mai, haw vat vat kha i chak hmel, a rawn ti leh a. Nangmah khan nuam i ti em a, i thianpa nen in hlim bawk sia, ka lo ti. Hum, a fel ve a nia, lo kawm ve ula, Helamah awm rih dawn nen kawm tur pawh nei lo lutuk a rawn ti leh chuan nangmah nen in inkawm ngaih em kha ka lo ti ringawt a. Chutah i thil sawi dan vel hi ka hrethiam lo a rawn ti a. Hrethiam lo der a ni lo maw? Tiin ka thawn leh a. Min rawn reply na pawh chu ka sin zui peih ta lova, ka hne tlat. Keimah hi ka dik lo, ka thik ve nge mawni? Amah vang vek. Ngati nge khatiang te rawn hruai ni? Mahse, ka thu lo e mai. Mu hmak ang.